helai lakung pui ro bom antia lakung pui ro bom an kan lut la chin don hi tu hianin lakung pui ro bom chunga ani bel chiang don te ang hei thum khop mai hi arwan lo ma ya no sang zoi chalo te thalak kan ho ma a fi to lo mai thei ta pa hei nal zo fa te sai nu na te aloi thang pa te dam hawa pa te ya ti te nia chuanin ta hin hai an kut ziak nge mi kha an handwriting nge mi kha an lo da chuak ka hlu hle mai ku pate kut chuak te dam hawa kut chuak te po lo lo mai ku an mani kut nu nge mi an kut ziak nge mi kha lom tak mai a angai hlut hle mai hela ma hianin suak liana ro kunga hian dala si zat huala van kham le rl kam la te ania ta hin ge ela chinang o si zat huala bung ro te an te bible tarmit te ani a hlu le me hei file te pol lo mai hi a code te chun hela ma hianin siam liana la siama laltan puya ren thang urate van moe ten oma tinan kun chuak an thuziak te an bung ro te ku an chem te pawni ku ein thom no te paw tain an da tha ni thir gwal zel chin tiang hlama hianin ta hianin elbiak li te kap hle te zu sang zel a hnam te si thuam lo ya thlak te an zui thang te ps chong thu te an da a tin hilai hi hei alang fi lo mai the thlaka hianin thledeuh hleka zir sang zel guitar ani hei hi alang thei lo mai thei zir sang zel guitar ni hei thei khop te ania a hlu hle mai don na tin zela helama hianin inda chin taila thlaka hian siam kima ke zola captain si khuma te jeff dai lo te ren lian khai te ji pui pa te a thlak da ania tin halai ji pui pa typewriter om tlat ne hei ji pui pa typewriter a hlu manga o hei chu chuan halai ji pui pa ke si dal vunga thuziak da khom ten te hei ji pui pa tiang so baka so ji pui pa tiang in so chun helama hian ina zel taila ta hianin thalaka hian nu chungi e soi hlira ren sai tha te thalak da an nia chunei puan te om nuai mai a hi pil sang zoli sai lo puan thui par an tia chun dan hei pil sang zoli sai lo sam khui te nia tin a beng be te a thi te da ania tin ta hian pinu chungi bek te po da ani boka e le khabaziak an mani ko ziak thang te po da tel nia chuan helai guitar hi pil sang zoli sai lo guitar ani boka ni hei chuan hei helai hi a pil sang zoli sai lo ki sam ano da boka ni hei sai khop mai hei ki a sai ngang mai chuan lai hian hei James do khuma thalak an tara chuan hnuai hianin James do khuma typewriter lai om bawk ani hei he typewriter hmang hianin thuziak hrang kha alo chu thin ale ka budget hrang kha alo chu thin niawm tak ani a hlu hle mai hi pawh hi helai hian hei van mawi string piano an te hei a rei pawh ang chei chu a hlu hle mai hi pawh hi piano hmanlai chuak tak tak kha in don hi van mawi string piano te ni ti chuan hei a hianin an changchin hrang te an thalak te nen an tar hei a hian hei kan chiar vek lo menga yang ho chu hei tam ko ma ji pui pa te la thang puya tel zowa ke zola captain si khuma jefal dai lo ron lian khai si throm loi dal zui thanga el big dina kap hleya dam hawa patte te an nia chuanin
sai nguna loi thang pa te ar kamal te ro kunga van khama suak liana lian dala si jat huala ren sai ai thanga e soi hlira da siam liana van moya ralngama laltan puya ren thangura jusang le nam te ps chong thu le pin chung te chan chin te tai hian an ziak ani thala me hei lai hi setong khanin lakung pui mola kan mi tak tak te ro bom in ani in pawh hei anuam khop mai